Hlimna fanu bungsom pathumna film lama thung ken andar sonarin aida in Japan rama chuan thil ti alo boi thlaka Japan rama Christian ho chuan chu tiang film siam chu tha an tingang mai thei phei chu ni se Japanese strong nge ya siam an duwa Christian ten an chhor tur zia po an thi thiam khop mai poisa man mai har sat naman ni a sum tam tham tak se na ngai dona bangin an hu phur hle thung du te ma se sum se na tam dona bangin an chau thlot lova tum ena po an en chin ngam me ulo chuti chung chuan Anderson chu Okinawa a alo chuk thazela na ha khwa Christian radio station a director chu aron mu a director pu Austin chuan inron khom ve phot chu thaberin a hria a chumi tur chuan kan pa po chu aron som tel ve a chu inron khom na atan chuan pathian in kan paril ruat na alo thok der to zoka enge motilaya tangkhan ril ruwa helkam enge motakalo nei to a thushil te nuam lati in koshan ho te po langai to hle thoma se chang dang kan turin pathian in adu thlatina in hria ani pathian hne na tongtra in kan zot dun thina kan fa te bula ero chuan engma kan sei ri du lova anril ru ti phok le kan hlawa wangin pathian chuan kan tan fel takin rem alo ruat lok diam zoka in to khom na huna chuan akito si chu avakal ve a pu Anderson anen chuan in hungal maya American pa chuan kan pa hne na aming ziak na le khathem hi alo pe a chuta chuan sin te in ti hian alo in chutel khiawa keilo tu nge chuang tu na ani lovin engtika ti hi chu thu ziak chuan mei al angin kan pa thinlung hliama ni thumla ya o ani anu fe a zong pathian in tuifin ria drala mentir ta a chu huna chuan mel riat kan nei lova Okinawa thiar kar laka chuan dang takani radio station a kal khom ho chuan chu tiang film siam a hlok tur zia chu an soi khoma an phurtlang hle a zona te an zota atam ber phei chu akito si a zona ani an tong nge in film chu thei se tha an ti zia thu te an soi nak hloma in to khom na an ban hnu thlang chuan anin ko khom chana akito si a hian a tho pui tur mi ronzonga angai thlatani ani la chuan film pahnih siam nan Japanese o aron ladu lek mai ni in en soi si a akito si chuan rongbol na a boi zia le pu Anderson na bula a tho man lo zia shereng chungin biak fala la tum trala a biak du chan chu ama ngei pu in a hrebik che alo akito si chuan hunrem chang ani vele pu Anderson na hne na chuan kanupui ane koi hian chanching ngei nom zet mai aneya ngai thlave ngei la ka du ani ati ta chot maya pu Anderson chuan phurlem lo zet hian ngai thlak alo hnial lo thu chu alo hril satlia ve maya a phur lo zia le hoi hom na awang maya lo o ve ani chu akito si chuan a hailo chuwang chuan ka chanchin hi fima an siam du ang ti reng akito si hian ring phalawa khati hun lai bo ro ka tang kha chuan amak reng la taka a hnu fe a America rama wantlang in khoma ti hian Anderson chuan puima a asui le ani pu ND akito si an min ron biak masak ber tum chuan karil ro a insual boy rap hle a beisi na sang tak lotling thei chuang lo tur nei tir ka hlau rolin ti beidon ka hlau angreng hle loya khoilo ka kalna apianga mi tam tak ten thun thu an nei that siamin hril chawka an ngai dan chuan Ben Hur te The Ten Commandments te ti lova chuan a thaber ani ve reng thin nia an tan chuan a tha in a ro pui thin renga ma se film thataka chan chua ero a chaw om lo deuh thina film mu nom tling tur chuan min ti thlabar theite min ti phur theite telve chak takte ani angaya chu wangin ND an min ron zai tum po hian inkho kha ani ka ring me lo han soi ta do tila phur te chiam lovin anin lama ka zui pheita a anu pui chanchin nin tak ngai thaturin ka ril ro ka in po cha ru lok renga ma se chu tiang reng alo ni hau lo mai le thon thu ka ngai thlak to chuan angai nom ber ani te tlat mai ti in asoi pu Anderson na kan ina a local tum khan eng angril ru che ange aput ka shelawa lo hria ni ngati la chuan eng ka soima atui lawanga akito si apo in ahla in aron som ho heklawang pathiani ro chuan ka chanchin chu soitha ati aniang Anderson aron hruai thlen tak tlatawangin
ka tong chu kan pa chuan alo let zela pu Anderson na mel hlim zia chu ka thei to ngai lovang aron kun hnaya thumal pakhat te po hriat mai atum lo mel hle avaru pui em Anderson chuan alo ti a soina siak lo ani te a han ti le ri thina mani in fak ka tum na ani lova chu atong kam chi ani ka soi zo rual chuan pu Anderson chuan film siam tlak ani thu a soi ngala ke ni tapikla chuan lom tur nge lom lo tur po kan shelova ama ero chu mi te ngai dan tur a hri thiam dik lova tin he film siam nana sum sen tur hi a hmu thei tur le hmu thei lo tur po a chiang bik lo ka thon thu soi chu atlang pui zor ziak chuakin mi hausa ho hne na asem dar tapak maya mi te po chuan an lo phur pui viawa Andrew ru azo na omlian berzo kero chu America mi puiten an chhor ve angin ti hi ani kum khatvel ave hnu chuan Christian doctor pakhat India ramatna thokin sen so tuma huam thu aron soita a ti chuan ani zara chuan yani ko film chu siam alo ni ta ani hetiang pui athlen ma atang to rengin akito si achu international film santi a alo intat lut thuk man ve fu to a film thatak pahnih lai Japanese strongin alet ling man to bokani na chu athokrim tela he mun hi pathianin ada na mun tur dik takani aring het tuala pathian na thonge ani ti kan chian hnu chuan kan missionary te a hril ve ta ani tin ko shan swai tu dang te po a hril vek bok rongbor na danga pokai thu a han soi chuan upa ho chu a barak khai ang ring khop maya ma se lom takin an lo rem ti pui ve theita a pakhat chuan ni e pathianin helama hian thil pek ro pui taka bikin a pe che a chu wangin mi zong huwa parong hi bol hi a thazo ke kan ko shan punna tur ngut ngai to po adik bik lo theye alo ti a adang le chuan pastor chu mamo veu ma ila ikalna tur kan dal tur ani lo pathiani na ko chu a athuin oi zel tur ani mai alo ti ve mek boka kan tin san ma in upa ho thu khom chuan sum le pa ya min tan puyan du zia thu an soya ma se an rong bol na zau zel le pastor roina atana sum kholanga ya wange ro chuan an ti theilo thu an soya puyan ti mel hlom hle a upa pakhat chuan Christian film siam na lama kan missionary ani dona kan lo thong trai pui rangang che an ti le rama film rong bol na lama lu kan tum fel nu chuan puken Anderson na chuan kan pa chu ama zui turin a soma Vietnam ram lama The Peacemaker ti film siam an tumani chu film a recording technician ni turin kan pa chu som ani ta nge a Anderson na chuan Andy lo chu ka pe thei don lo chi a chan chu recording technician hi na thar ani hri tlat la wangin ama ero chu ikalman le eile in man te ero chu ka tum sak vekang che ati a ti chuan thakhat vel cham turin Anderson nen chuan an thang bo dun tawang panga film siam lampanga akito sia chuan zerna alo nei chho ve tan chu ani tareng mai yani ko ti film chan lo hun no chuan Okinawa akan na chu kan chul san thak lo thei talowa Okinawa ram kan chwa san ni chu kan chung kun na hian ala lung len thlak pe o me ko shanaring thar hote chu min ngai nan trap tliara an mani thlem nan kan lo kir le ang kan han ti le thina ma se mitin chuan kir le ang ma ila tun ma ang ani thei to lo tur zia an hri yana ko film chu kan chang ta nge ya thalak chu kan zo vek to a siam rem che kan hmabak to ti in pu Anderson chuan America rama jin turin min soma kan jin thei hlau chuan film siam dan te kan zel bel thei don bok nen tin yani ko film po alar zol pha so ta ring tatani keima du dan chuan ke chu kalve lo ani a ma se lalpan min hruai atum na ani tlata wangin hnial rol ani talo ti chuan chanchin tha awangin ramdang kan la hriat ngai reng lo ram kan zuan le ta a kan hriat hlek lovin inzirna hunatan pathian in rem lo ruat reng zo kaloni Japan rama kan hole huna kan rongbol na tur film siam zirna huna lo ni renga Karlova kan rin phak bakin yani ko chu alar ta em maya Japan rama phei chuan mani inti hlum alar em awang le nun kholo na ahluar em awangin ngai san ahlo tangiang maya ni thalai tam takin an nun kong sual an sim pha thara varil tram ten nun na cho an mu pha buka he film en awang hian tharau tam tak chandam an lo ni in chandam nan changta ani America rama po mi ten film chu an rutsia kan mu in kan nuna chona asang zwala
film kan chan chwa zo hian thu soina hun ka mang se a akito si an ka tonga lo let se la mi tam tak chan damin an oma thian tam tak kan char pha bok Japan rama kan kirle hnu chuan akito si chuan international film nuaya na athok chhun zoma pathianin min en kol tlata wangin a tulna huna piang a rong bol na pen chuak thei turin da in pe rem thin ani ka chungchang bi ka hian pathian hne na lom thu soi tur ka nga a chiat vek na ata min hum hima chuta ka tharaw chandam le a ama hne na ka in pum pek thei nan hun thamin peze boxi kha zan rap thak taka khan rel in chil tir lo tum talowila chu isu a hi ka shekherin ka ring lo isuan min chan dama wangin ama rin na ka ngatla thina chu wang chuan lungai wanga mit tui tlak ni ka nei ngai talo heti khopati sa awan duai si mit tui se ngai reng reng si lo ka ni hi ka fa te po in mak min ti thin hei wang hian ka hming po an lo phua fu renga pathian hruaina ka don reng awangin ka nu nangui ve ngai lo hlimna fanu lo ni om reng po ka ni e ti hian hlimna fanu chu kan lo chiar zo le ta a angai thatu zong zong te hlok na in mu nge ka be se